Vawiina lo zo tur te Rani kan hotu nu tur a ni a kan ni nual mai hei milungai te thian team atangin pathum vawiin hian councellor kan kawl a thlamuan thlak khawp mai ko fak. Vawiina kan thlawh tur hi enge a dinhmun an sawi lawk teh. A hnim a chhah tha khawp mai hi. Kan zo hman angem? Hman ai hman lo tura ka in dah lian zawk. E a nih chuan a ti e in sawm belh mai loh. Chawfa ka hun chu ni der tawh bawk sia maw. Khai aw. Chet han lak ngaihna awm tawh lo khawp tunah chuan. I kekawr kha a tha lutuk mah mah e kha. Hei kan chhun hmeh tur a ni mai an. Min sawmna ah kha chuan sa kha chuan sawi ngei mai a. Thingpui kan in dawn a. Ko fak hei. Inthlan boruak kan hmachhawn dawn a, enge hemi chungchangah hian Rulam khawsuk khek nei hriat mi han sawi sak lawk teh. A sawi thiam chu a har khawp a, mahse kan en kan en chu pu dawng ho hian che tha mai awm mang e tih na rilru ka nei mahse chu pawh chu thil ni thei lo ve tho bawk chu a ni marawh chu. Pathian thu chu a innghat phut a ni chu. Sawi thiam a har rih khawp tunah chuan. A thu lamah hian unit eng zat nge ding mek tunah hian? Unit thum a ni. Eng party ti nge ni hlawm? Mnf leh Congress, zpm an ni. Chutah chuan zpm maw beisei awm deuh a i rin? An nih chu ni thei a mahse ni lo thei tho bawk a. A ruling lai nge nge chuan. Chak leh pawh a ni mai thei, sawi theih a ni lo. A nih chu. Hei hi lo zawh Nan chuan a ngai ngei ngei a, enge a hming? Tanakha a thlum lo a ni maw? Le kan nuai tan dawn. Hei hi a chak dawn nge dawn lo kan hre lo. Lai buh hmun chho hi kan nuai tur a ni a. Kan players thenkhat te an thlen belh mek bawk. Lai kar ah hian ran hi a awm Umm kan zo kan zo kan zo hian kawng chin vel ami hi la mai mai la buh hi tha lutuk a hei hnim pawh hi che fek tho nih hi engtia tih vak pawh ngai lo e kan zo chu ni mai e a mawngah kan han li luh pap a a chhip ah kan dak hlawlh a kan zo a ni. Aw helai hian la chhuah ve lo ran bawih tang rawh a ti nge a zat ve dawn thaw chu kan thlo ta ko fak an biang biak lawk che kan duh deuh a helai hian a reng a rem ang em nula bulah deuh kher ami mahni in pu tawngkam kha enge i hmuh dan. A dik i ti nge i dem ve nge? Mipa ngai dik tak tawng tur na turah ka ngai. Engtin maw an sawi tha lawk teh? Mipa ngai dik tak te tawng kam turah ka ngai. Eu. Enge a nih leh chu chu han sawi fiah deuh dan a awm em? Tam tak rawn tawngna vel kha chu dik taka sawi chuan zu in mi hoin an lo tanna vel tawngkam mai a ni a. Kha thila tun thlenga sorkar pawhin a hma lakna a neih loh danah hian Pu Zoramthanga kaihhruai sorkar pawh dik tak chuan administration hlawhchham sorkar a ni tih a lang chiang khawp. Awi, a va han ril si ve, a kawm tlak phian dawn mai a. Politics ah hian eng ang chian nge i zuan luh nang? A tunah tak chu engmah nihna ka nei lem lo. I tawngkam leh mi zia velah hi chuan politics kan politician sang tak tak ho. Hming hian te an block level officer te kan thu ve chu chu ni mai. E khai. Chan ho kan nei chuang lo. I van lo chang sang si ve. A Zoram pum huap ang pawhin sorkarna in siam a nih phei chuanin in lang chhuak thuai dawn a va nih hmel ve. E khai. Keini ang hi chu chutianga lan sarh tum ilo. Thil tih kan ni ve lo, midangte tan thawk tur a inpe zawk kan nihna avanga chutiang lam zawnga kal chu kan nia chuvanga movement pawh kan ni reng a, chuvanga engemaw mahni kan party a nih loh chuan tiang chi lampang politics hi chu keini ah chuan a leng ve lo. A nih tak chu a nih chuan hei nakum hi VC in thlan a ni chho mai dawn a, Rulam khaw chhungah khawtlangah hian lo VC ta ang ula. Enge hmalakna tur ang chi te ruahmanna emaw han thlir lawk emaw thil in nei tawh em? A unit ang pawhin, a mimal ang pawhin. A mimal ang a thlir a chuan kan thlir kan sawi chin anga. Keimah chuan thalai te hmakhua thlirna ti ta ila hei khaw tam takah kan zin chhuak a thalai rual te a bikin chutah chuan kan rilru a lang lian ber thin chu. Kan zinna khuaah hian park han len vei vahna an nei tha em, an park in viewer a nei tha em tih te kan ngaihtuah hmasa ber thin ta a ni. Chu chuan tourist mite pawh a hip fo thin reng a. Tunah hian VC ni ta ila park tha tak a siam theihna lai lai siam a, a viewer tha thei ang ber siam a. Chutianga tourist mite hip thei tura hmalak taka ngai pawimawh hmasa ang thalaite bikah. Chu chuan sumpai Khaw chhungah a vawm lut thei dawn em? Hetiang hi ram tam tak, ram changkang te heng a bikin Singapore leh heng khawchhak tlang dung te mai khi ho te din khaw chhuahna tam tak, ram tam tak din khaw chhuahna a ni ve reng a. Chuvangin he thil hi thil pawimawh ber pakhatah chuan ka ngai. A nih leh eizawnna kawng lampangah hian enge hmalak nan rul lam thalai rual te tan hian i it deuh leh i thlir lawk deuh te. A hei chu politic khawih mi politics hi te kan lo nih na lai sawi ta ila mahni party policy manifesto atangin sawi dawn ta ila mi manifesto party dang te chu kan sawi kep thei lo ang a keima keimahni chuan kut hnathawk tu te lo nei tu te khai chhuah an din khaw chhuahna policy dah pawimawh ber kan ni reng a chuvang chuan tunah pawh. An sawhthing chin te aieng te hmarcha te leina tur budget ah te pawh kan dang tih kan sawi sa reng a chung chu kan dang a chung hmang chuan kan lei sak ang a an thalai tam tak beidawnna avanga mu thu tawh te rilru kai harh a into delh tur hian kan theih tawk chuan hma kan lak pui ang. Aw e a va nghahhlelh awm ve chu chu nia thingtlang mite na kan nghahhlelh ber chu a nih chuan hei infiamna kawng velah te pawh tunah Kan thalai rual te hmun hnih an feh chhuak mek a ni. Hengte enkawl zui leh ngaihsakna kawngah hian eng nge in rilru put dan tlangpui? Hei hi ni a pawimawh khawp mai sport lamah hian vawi leh khatah engkim hi chu tih nghal duak hmasawn duak theih chu a ni lo ang a. Tah chuan sport entir nan volleyball benna te futsal khelhna tur ang chi te ti ta ila. Tin football ang te pawh a ni ang chu. Chutiang ah chuan hmun hma an nei tha em, a panna kawng a tha em, tin anmahni hetiang lampang ti turin an taksa in fit tha em, sum leh pai harsatna te eng ang ngen tawh an dinhmun chu chu kan enpui ang a. Pawng atangin vawi leh khat a tih bawrh theih chu a ni lo a, hei hi chu a tla chawp deuh a, thil ngaihtuah ngai tak a ni a, vawi leh khat ah chutiang khat tiang chuan kan ti ang tih sawi lawk theih a ni lo, a chhan chu an mamawh hi chu chutia vawi leh khat a sawi lawk vek thei a ni lo. Umm e an nghak hlel khawp ang le. Inkawmna hun tha tak min pek avangin kan lawm hle a ni. Umm. Le hei helai hian debate te nau deuh a lo awm a. Kan ngaithla chhunzawm lawk ang. Vote hralh hi chutia tih mai mai chi ni lo. Hei hian vote ka hralh dawn min rawn zim hnai deuh rawh u tia. Hei hi kan ZPM lama kan hruaitu a ni a, kan tum lo vote lei a ti a. Chumi rual rual chuan vote kan hralh pawhin tui kum tui kuk ho te huh ngun takin ngaihtuah let ula. Khung ho pawh hu Mizo te hian dik tak chuan kan tluk miah lo. Anni khaw chuan vote an hralh pawn anni ai lei to ngam a rawn awm chuan a hralhna hmasa te pawisa an la hri tan leh hmak hmak. Mahse Mizo te chuan chuti chu ti ve ngai miah lo. Umm. Khatiang kha vote hralh la pawh thil fair lo a ni. Chuan enge i chhan ve dawn? Chu chu ni reng em? A hralh tute bawk khi an hlawk leh dawn tho tho a, lei tute bawk khian sawrkar leh bawk khi chuanin a buaithlak thin. Enge i ngaihdan? Tunah i vote kha hralh chhuak ta la, kum nga chhung i development chan tur zawng zawng budget atanga i chan tur zawng zawng kha hei chu i vote leh nan ka hmang tawh tiin i vote tlin i hralh lapa khan ei sak hmak che se engmah vui leh vai thil i nei tawh lo hrim hrim. He tlawm dawn nge? Chu chu zpm hian kan hmu tlang sa a chuvang chuan vote lei zawnga khawsak hi kan duh lo hrim hrim. Mizoram hi a dik a fair a thianghlim chinah zel kan kan kal avangin dik lo taka tlin ai chuan dik tak leh thianghlim taka tlak kan duh zawk. Eheu chu enge tlawm em nge kan u te hi chu thil hi an hre ril a an thianghlim a tha khawp mai a. Chuan i vote chu i la hralh dawn tho em? An lei duh nasa te zir te pawh ni ang chu. E Nia a chang hi chuan kan vote hralhna hi sorkar kan chhawrna awm chhun a nih theihna chen te hi a awm ve tlat mai a. Chuvang chuan ah vote hralh te hi in dem ngawt theih nih lohna chen te hi a awm ve a chuti rual erawh chuan kan tih tur ber a ni em tih erawh chu kan ngaihtuah chian deuh chu a ngai a nih hmel e. Debate nakinah kan chhunzawm leh anga episode one chu kan duh tawk phawt ang a, a chiang zawkin nakinah kan la ngaithla leh ang. Aw kan tan leh dawn. Thlalera va tluk hlum ringawt khan awmzia a awm lo a rawn ti engti a chhan dawn. Thlaler chu enge ni ta teh reng. Ani chuan i sawi khan a hrethiam lo an sawi tha leh teh. Engtia chhan tur nge? Thlalera tluk hlum i tih chu enge awmzia enge? Dik tak a ti a. Rethei tak a awm hi thlaler a awmna thlaler a va tluk tumna a nia. Ko fak lo ngaithla rawh chu. Vote hralh a tai leh puar tak a awm kha Aigupta rama sa eina a nia. Aw. Chu chu kan ram dinhmun a nia. I tum dan pawh a ni tihna a mi? E a ni mai lo te chuanin thlaler a va tluk tum tur kha awmzia awm lo. A nih chuan nangma vote chiah nge i chhungte zawng zawng nen? E. A theih theih te hi chu chungah hian chan tir ila chhang leh uainah hianin kan chang thei tih hi inhriat kar tur a ni a. Awi. Chutah chuanin. Chu chu mi sorkar kan chhawr dan tura i rin. A a ni mai lo chuanin tih ngaihna a awm lo. Aw. Ruling party lamin kha an rawn sawi tlat mai a. Kan ZPM lam hian kha kha enge a ngaihdan aw. A sal tan a hmunah khan a lung awi tawk viau chu ni phawt ang a. Ram tiam kan an thleng tur chuan thlaler hmun hreuh kha chu dai kai chu a ngai ngei mai a. Aikupa atanga chhuah khan tuipui sen thlaler Jordan lui khan chuan ngai ngei mai. Chumi thleng tur chuan thlaler pawh hmun zau tak a pal tlang chuan ngai ngei mai. Chumi tur chuan chumi hnuah ram thiam kana chu an thleng thei chauh chuti chiah. Chumi hmunah chuan mahni tur loh chin loh an eiin an ei an intawhna hmun. Chumi lut tur chuan ni keini chuan hma kan lak ni. Ani chuan Zoram mipuite chu in kuta a awm hunah thlaler ramah in hruai lut nghal dawn tihna a mi? Thlaler Chhuahsanin ramtiang kan an kan duhpui ang. Tunah hian thlaler ah kan awm tihna a mi? Tun kan awmna tluka thlaler hriam awm chuangin ka hre lo. Oi! Engtin nge i chhan dawn le? Dik takin kan ti thlaler ah chuan kan awm mek chu ni mai lo mi hei. Aw kan awm mek in ti ve ve a. Ai kupta sabel tlan te an thau tur tur chu ni mai hi maw. Chu chu tute nge ni ta ang? Eee a chiang mai lo hei. Pawisak nei lo i tihna a mi? Chutiang ah chuan awm ve i tum tihna a ni maw? Eee Pu haw lamah khi a thlawk alawm. Kan thlawk ve thei ni tih hi inhriat kar tur a nia. Ehe. Thlawh ve lai. Chumi thlawk tur chuan a kawng kawng khat tal i sawi thei em? Thlawk ve tur chuan thlawh ve ngai i ti ta. Thlawk tur hi chuanin tunlai chuan sum hi a pawimawh a, taimakna ringawt hianin Rah tha hi min pe tak tak lo. Sum leh pai te, hmathlir tha te khang kha a pawimawh zawk. Aw. Chutah chuan taima ringawt a, a kawng hriat si loh chuanin hlo thlo nghek nghek la kum tini ei tur chu i thar tawh ang mahse i thlawk ngai lo vang. Kha zpm lam a rawn nek deuh tlat mai in kalphung tur kha a rawn thiat ti tih deuh tlat mai a enge khalaiah khan ngaihdan ilo neih le. Khat chhe ding chhuak thawh la chuang thawh pui luah daih sawi tur an la awm miah lo a. Oi. Chuvangin an chuang duh a heng te an thawk ve duh nih chuan a thawhna tur man pawisa a neih ve ngai a. Chumi nih chumi a neih tur chuan a taihmak a ngai taihma lo an ding chhuak ngai lo rethi harsa tan chutiang kawng chu zawh ngaihna a awm lo. Umm a va chhang thiam em a nih leh kha i ngaihdan kha a rawn thiat ve leh ta thlawk tur chuan taima taka thawh ni lovin sum lo neia vote hralhna sum vela thlawh chhuah kha i tum ve ni awm a nia. Kha kha that chhe ding chhuak an awm ngai lo a rawn ti ta a ni enge khalai ah khan i sawi duh le. Vawiini kan buaina ber chu a ding chhuak a te hi a ding chhuak kan tih te khu a that chhia chhia chu an ni mai lo ami ka ti deuh kei chuan. Aw a that chhia chhia din chhuahna Zoram a ti tlat mai. A ni reng em? Khute awm mai mai anga an an ngaih hui phenah khuan eng hna nge rim leh ha leh rim taka an thaw hi a hriatpui vek kher lo a ni maithei a. Aw. A pawng taka a lehlam takah chuan hetianga hlo an tho a, sawhthing te kan ching a, thlai te kan ching tiang e pawng tak chuan a ding chhuak lo pawh a ni maithei mahse. Rilṭam chung chuan engti kawng mahin in khawchhuar kawng hi a neih ka ring ngai lo a, chuvang chuan mi pangngai nuna an nun kan awm theihna tur tanah chuan mi taima mi rinawm awm kawng hmang neia hnathawh a ngai. Umm kawng hmang neia hnathawh a rawn sawi leh ta a nih chuan enge. I vote hralhna chu thlawhpui tham a ni dawn reng em mi? E, a thlawh thei ang. I sal ril tramin engmah thawk thei lo ti zo chauh an lo mi. Sorkarin sum min pek lo te chuanin engtin nge kan ril a tram chu ni mai lo awm. Sorkarin chaw min pek lo te chuanin engtin nge kan thawh theih chuan ang. Aw, a sawi awmzia chu sorkarin bul tana tur sum min pe sela a tia nangnin kut hnathawh kha kut hnathawh phawt kha in rawn kal phung ni deuh khan ka hria chu chu a inkalh deuh ta em mi le. Tunah hian awmzia chuan Congress party hian NLUP atangin cheng nuai khat kan peng cheu an ti a, cheng nuai khat a dawn khan a thlawhpui ang. Khawi chen nge thlawh hlem Ruhlam leh Khawbel inkar tal hi thlawk phain kha khan ngaihtuah let ve phawt ta la. Tin chuvang chuan chumi bakah chuan keini chuan sawhthing te kan hetiang kan lei khan a chi man te ilo te kan peng kan sem ang kan ti ve lo mahse an thar kan lei khan an thlawhna man chu an duh an duh hrim hrim a. an nei thei zawk. Helicopter a chuan chu i va chak awm ve. Thlawh ringawt mai kha i rilruah khan a awm. Bi thlawk lai en ringawt mai te hi chu a hrehawm ve bawk a vawi khat pian ve mah dah. I thlawh khan i puar dawn tihna a mi? A thlawk lo te ai chuanin kan puar nge nge chung ka ring deuh. Ani leh ACDP te hi dawng ve ta la i thlawk mai dawn tihna a mi? Ngai thlawk ang. Ka thlawk dawn tih hi za za sawmhnih in ka chiang. A khawi lam nge i pan ang lei thlawh chuan? Ka pan hla viau ang. Visa lam te i buaipui nek nek a ngai dawn ni maw chu? Tanakha te hi kan inhnawih hlurh hlurh reng lo vang. A chinah khanin kan hmuh loh chinah khuanin eng nge an ngaihtuah a hre phak lo ni maithei tia. Tuna sorkar lai mek te hi an thawk tha tawk e a tihna a ni thei mai ang em kha kha an thawk tha a hriat loh chinah hianin an thawk nasa lutuk a tihna a ni thei mai ang em zpm hi a lo support tak tak lo lo maw aw in party chu thawk tha a ti tihna a ni maw a ni deuh mai ang ka va hre ve kha e kha chu eng nge i ngaihdan le. Zpm kalphung hi a bu then a thelh hlawm tawp mai ka hria kei chuan keini sem policy lam hi kan tuipui hi ni ve lo hrim hrim a tin an thlawh a rawn sawi te in lem pawh hi ngun taka ngaihtuah chuan eng hi nge ropui teh chiam lem na tin a duh hrim hrim mai chuan tuna hei rawngbawl hi an chhuak fo a hetiang te pawh. Hlawh chhuak khawpin rawn bawl mai se la, hlawh an chak tak te chuan a hlawh chhuak khawpin rawn bawl mai se la, chuti mamawh khawp a rawn bawl anih chuan an hlawh chu Pathian in a pe em em ang an kalna tur hi chu hlawhna chauh a ni lo a motor pawh mamawh chuan a pe mai ang. Zpm in pe loin Pathian a pe ang i tihna a ni maw? Taima taka an thawh chuan. I taima tawk lo a tihna a ni mai em? Vawiin ni thleng hi chuanin a bulah lo kal a tho chu a nia hei mahse thlawhna che phei chuan ka chhawk lem chuang hlei lo a. Taima takin thawk la a thlawhna tur chu i nei mai ang a tia i ngaihdan ni vak lo mi? A chalphai ruam tih ringawt. Thi chuanin ram ropui hi kan thleng har dawn lutuk a, a thau tha tha hi mi an lo ei bawk si a, chuvang chuanin kan ei ve duh chuanin ka sawi tawh ang khanin Aikupta rama satui hnai tak tak te kha. Kan ei ve mai loh chuanin kan thawk thei lo va hna pawh engmah ti thei lovin kan awm chu a ni ber hi hei. Umm nihna chen a awm ve tho mai. Kan puar phawt loh chuan kan thawk thei hlei nem a ti nih chu. Chu chu in tih puar phawt a va ngai mai awm ve. In sawrkar hunah nge rilṭam chung chung khan thawk ula. Chuanin thawm an chu kan peng cheuhin ti dawn nge? Sa leh mana min pek te hi kan hne dawn tih te kha a tak hian a tawng ve dawn a tam ang chu aw te ka ti deuh a. Aw. Amaherawh chu a thawk tam na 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 chuan a neih chuan nei deuh nge nge tin hnathawh loh hi Pathian hi min zirtir dan pawh a ni lo hrim hrim. A a engah hma that chhiatna lampang policy kalpui ang hei chu kan bible nen pawh a inkalh sa. Umm a va chhang thiam thin em aw hnathawih tum reng reng lo tihna a mi. Kan tum lo chu ni hran lo a mi hausa te pawh hi an thawk tho a kan ram hruaitu te hi vawiin vawiin te kan sawi ki ber hi chu an ni tih hi hriat thiam phawt a tha a kan ram hruaitu te thau chhan hi an taimak vang a ni lo a hachhe sum ei an nia kan kawngpui an ei a. Kan chanpual tur tha tha hi an ei si a. Chu in party chu i dem deuh ta ami? Kan aw kan party kan party hi chuanin kan thawk tha ang keini chuanin. Eng eng party nge maw i nih reng reng? E. ZPM ZPM chunga leng tur hei Congress tha lai ngat kan ni kei ni chu. E MNF a maw i lo i nih ka lo ti char char a. Arsi hi chu a liam tawh. A nih chuan Pu Rama ho chuan kawngpui chuan lo ei reng em mi? E Pu Rama hianin Vawiini thlengin a ei a, vawiini a hei helai kan hnathawhna hmunah pawh ke kan kal chhan hi kan kawngpui hi a tha tawk lo tih chu a chiang maiin ka hria ei hi chu an awm tih hi a chiang maiin a hriatin ka hria. Kawngpui khuar leh hek ho zawng zawng hi an lo keih hek vek a ni maw? An pum a lut vek tawh. Oi. A dik reng em? Rulam rawn pan tu kawngpui zawng zawng hi Pu Zoramthanga laih tlang kha a nia. Fur thal hian an tlan tlang zel mai chu a nia. Chumi rualin a rawn hlek tawp tu hi chu Pu Hawla kaihhruai sawrkar kha a ni ta a. Pu Hawla ho khan an hlek tawp hi ngun takin an chhut ila. Vawiin hetianga khuar theh thuah ringawt mai kawngpui metal lah mam tha tur lai a ngaih nghal bual emaw chu tih mai tur khawp a khuar dum mai awm te tiang te hi Congress sorkar black top duh dan reng em mi liang aw ka ti hei hi zpm hi chuan khawiah mah kawngpui la sorkar lo na na chuan fit khat pawh kan la lai lo a. Meter khat bial pawh kan la black top lo a, chumi kar hian engmah mawhphurhna kan nei lo a, an lo ei a nih pawn kei chuanin a eitu kan ni ve miau lo a. Chumi khawih ve chu in chak deuh tihna a mi? An kawngpui siam engmah chakna ka nei chuang lo a, dik tak rinawm taka thawk peih thawk thei siam thei a awm chuan Congress a ni maw mnf a ni maw bjp pawh ni rawh se. Tha tak leh rinawm tak mipui tan mipui rawngbawlna a ni tih hria ram leh hnam hmangaih a thinlung tak tak pu a thawk thei duh chuan a thei ngei chuan thawk rawh se kei chuan ka thik lem lo e. Awi ani chuan an tha dawn a nih chuan midang pawh sawrkar se pawi ti lo ni maw? Kei a keini ai tha a awm phawt chuan chu mite ngei chuan sawrkar sawrkar a fawng pawh chelh rawh se. Mi tha mi dik na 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 chuan chelh rawh se. A va pui ve aw. I thik lo ang maw? Thik lo ang. A ni leh chu chu i member pui te hnenah i sawi ngam ang e? Sawi ngam e. Awi. Kha a ngaihdan chu rawn chiang ta khawp mai a. Enge i ngaih ve dan le? A an pawm chi lo ni ang an tang em hei. In sorkar hi i ring reng reng em? E. I rin loh vang a ni lo maw i vote hral i tumna chhan. Khalai a kan topic kan thlak a dik tawh. Aw kan duh tawk phawt mai ang. An insawi awk laklawh dawn tlat. Kan topic kan topic ni lo kan. Hei kan ei siamtu ve thung a ni a mami Mami vawiin enge kan hmeh dawn enge i siam le arsa arsa maw anih chuan eng ar nge boiler boiler e ke zing zat nge ke zinga nia ke zinga ka han tui dawn tak i chawṭani ah khan eng eng nge i pawlh le behlawi rah sawhthing urun pardi purun sen ching zat nge chinga vel lai mi e i thak dawn em thak veng a va han tui dawn vele heng hi i thlak tel tur ami bon zawm kho a han turu ve rul kan thak a tui tur a ngai ang kinah kan mukbang ang le hei lui mawng kawrah aw lo mawng kawrah tui kan cheng a kan tla hlum ang tih kan hlau deuh hlek a hei kan chen na hi a zau tham si a thuk bawk si mau hlam thum kan hawlh hian a pil tep a ni. Hei kan nula sexy ve deuh ber a ni a. Inla sexy ve deuh ber a ni a. A lak sexy dan hi ka thiam vak lo a. Hei tah hian cheng la. Mami, thil ei na pu ah hian han lut la. Han lut eh, awm i te. Kan chaw tawlh hi patling pawh dawng sap ho in bual na ang chi deuh kha a ni a. Ka ham ham khawp. Le hei le chaw in siam tan patu mami vir zak zak mai a siam tui tur a ngai ang e khai khu hawi teh u la ti lang duh vak lo teng hetah han hlui dang a la awm bawk a hlui thar hlui thar siam leh ngai lo ang maw a han tui dawn ngaih ngaih ve mahni pumpui hmangaiin hmai awng kan hnawh miah miah mai dawn a ni. Ka fak tawngtai ve em em la chawi dawn te chuan va mak ve aw tukin ei tawngtai chu ring tlang mai ang aw chuan aw kan ei than ang ka han tui dawn e e khai arsa an la al lo a khai aw. Ko fak i ei tui em? Ei tui maw? Vawiin lo zawh hi vawiin hi ni sawmhnih em mi nge hnih khat? Ko fak chutia lilam ngawt chin lo ni zat te kan pui sui hle a ni vawiin chu. Kan lo zawh lam chu khi lang khi a ni a buh hmun turu tak khi.